ho hei thla ka lak na hi asang khop mai a hi thing thu pui kan lo pa loka thing thu pui kan lo wa thing thu pui ku atangin ti hian alang zau dewa thla kan la ani hei thli hi a thona dewa thli thom hi na viau ngem ok a hrelowa kan la zung zung anga chuanin a hmuna te khuanin kan han kal kualanga a thla te po kan han la bokanga helai hi fur dil an tiang kha ni a ka omna bulloka hian hei apia lokhi kor ani a ti chuanin fura chuan tuiron tam dona helai hianin fura sanga a khoi le theianga an thadu le view don ani ti chuan tuna son greenhouse a sonin tomato thar ve meka chutiang chuni a greenhouse tomato hi a hranin kan la thla te lak turala ni bok don ani ti chuan he mitui khua atang hian kan ram thlai kan chin thin na henglai thla zong khung lai tomato mun te nakina po thala thlai chin kha so mitui khua tui atang son paipin lak thla ka ni a chuan tha takin tui a chom kha a theia an chom thina tui hi khol tam mangai thin khop mai greenhouse helam panga cham hring deuh dur khu mai an hmun ani a ti chuan hei a thlang lam panga elai kila thlawfai khu beloi ani boka atlang dung kong so lampang alet liam lampanga thlam thlang so mai an hmun ani boka ta liam lam ho so mai an hi lai hmuna tian an in zam po duar to ajun thlatir lam hei alani a ruah tui an tlak ma deuh khan a eng kha tam man dewa tunai na non no chho le tana ti chuan engemaw zat hi an sik chuak ve to ni helai mai an hi January thachan ve a kan tu kha ni a chuanin tuya chawm ani a kar khata voi ni te achang chuan voi khat te anan leya bisang ni chuang kha ani ve awangin a lei tui lei poi hau tak ve viawa ti chuan a hun lai chho kangwara an thar ma chhovel kha chuanin a ret po tlemina zia oma khopui lam ang em chuan to lo ma sela nglaya kezia somnga te lo ni a engemaw zat helai hmun atang hian an sik chuaka to ana tiang chu ni a nei tuna chuanin fur alo ni chowa ruah tuite an lo tla kangwar lama te alo thar to a chawang chuanin an ron order ani lo chuan an soi to ang khan an sik lem lowa ti hian ara thei de alo ra anga chutiang chuan alo om ani deuh ber to maya ruah tui an ron tla tran chho le a an ron no chho ve le deuh tran don ni in alanga an mel po hmu anuam le tran to ti chuan khi lai a thing thu pui khi thla lakna kung kha ania ti hian hei mai an hmun chu ani a hei voinia hian tam lo tlem chu siangai ni ome sik boka hian ra chi thi a ol don nge ni hmuna hian kan ra bor bor lo thei si lawa voin hianin mai an hi tlem zong siangai ani nela anon order lo hi chuan kan sik to meu lowa thil dang
nadanga tama wangin chuwang chuanin tian alo om mai ani deuh to a amaro chu anon order ero hi chuan anon order zat ang hi chu an sik le thowa tiang chu ani si tur hi chu atam inarin oma ona chuan hei bai a chuang do na ho tunuin bai tur asik meka bai khat na chu si tur hi tamani asik nga ma viawang hey voin chu order le tlat maya chu wangin hei mai an sikle nia a sikle treu mai don an yang pen son manglo hian a sik treu theini aji kha an du zo kami aji clear e bazar nu ho hian tu na hi chuna ji tam hian du a anjena ji hian lak mo thei do na e helai bora renga thian an tal velania ale lam liam ami te nen heng lai vel zong han fang chuak tai la a sal na tur chu om se chuan a si chu tu thei do na maro chu tu na hi chuan furania lo nei mi hi chuan tu na chuan an nei vek to a mani anin to del vek to a asana sal tura han ti vak kha tam tak han si kha order rang tok ani lo chuan at ti chi view to lo in kan ria chu wang chuan hai kan tian an order rang zat akha kan la don ani mai ni tun tuma chuan ole hei thlam liam thlam hnuai thla lama mai an mun kha amhuna te kan han lu ta tin hei voin ni a hian mai an hi order an hmu le wangin kan han la le ani a ti chuan hei helai bial a hian an siknem viau dona thui tak po hi kalangai don lo ni ti hian an sik zelanga an sik nual to a ti chuan so ti lampang te po so a om liam phei zela song lam so chu an sik man don lova tin an du kho pakha hei helai an omna bial maya hian an nga don ani hmela ti chuan helai mun hi tomato chin le na tur kha ani a bar thlalama lo thar tura tomato chin na mun tur kha ani a kar le pekloka chuan ti hianin helai mai an hi avai hian an hlimanga kan pai vek mai don ani to ana chuwang chuanin kan pai fel ma hian mai an mamo le du tan si na hun te po hi kan hong lowang te soi thei lawa la sik mup mai the ni chutiang chuan a pai huna chuan
ไปง่ายข้างไงตัวดอนสีอุยอมดอนครบไหมติชวนให้ว่าอินเนียสีตูระหันรวมมันจุหันสิกโซทกขัดตัวเฮติละมาเทียนเราออกมาให้ลำมิทามเหลี่ยมใส่ตัวข้านทามเหลี่ยมลำข้านี่ทามเหลี่ยมโหลละมาปะโซนอาเจ้าจอกลำเราออกมานี่นี่หันไปนู่ปะตานจวนหันไปไฟเวกตานจวนเอาอยู่ครบไหมมาโหลจุกันงากมันโตโดนแล้ววะตินให้ตัวน่ะเฮียนินเซนฮีอันอมเนี่ยวะอันกัลนะอันหันโหลนวลบกมาโหลจูสะจูเตปอเฮียนินเซนฮีอันโหลลัดทาเวบกจุดยังจูอันนี้โอเล่ไม่อันหมุนฟันนั่นแหละไม่อันขีดกวลนะจูกันดูตอกตัวงะขัดที่จงขาอันนี้